Pasalṭha Thangnghilh lova ziaktu M. Lusei Palian. Tualvum lal inah thung chuan lungngaihna chuan thla zar mek a. Khatia tlangval ho ruang an zuk la kha tum khatah chuan zo thei hek lo le. Tum hnih lai an thawk chhuak a. Tuitun hnar kinah an tlangval te ruang chu an la kim ta. Tunah zet chuan Tualvum lal chuan tlawm mai loh chu hmabak a nei ta lo. A nei loh vek leh a unaute chu punin a fanu chu lak let a tum ngei ang le. Chutia lungngai taka an thut lai chuan Lal inah chuan mikhual hi an rawn dak lut ta hlawl mai a. Chu mikhual pa chu han en mai pawh hian pasal tha a ni tih hi a hriat hliah hliah a. A hawi her leh chezia chu dik thlap mai ni. Khatia Lal ina lawi lu rawn dil khan tlangau pa chuan lo chhawnin Lalnu erawh chu khumpui lamah chuan a tawm rih thung a. Upa ho pawh chuan lo en thapin Upa Bila chuan, Eh, tlangval, kha khawi lam khual ngei ni a? Engti tura tual vuam khu a rawn dai lut ngei nih le? Hawihhawm tak chuan a lo ti a. Chu tlangval chuan, Serthan Thangthuia khua atanga lo kal ka ni e. Ka thiante chu daiah khuan an awm a. Kan Lal Peter a zual viau mai a. Tualvum lal hnenah chin hrilh tura tirh kan ni e. Aw dam raih chuan a han ti a. Chutah Laltawna chu rawn hawi chhuak vatin, Ekhai, ka u Thangthuia khua mawi nia. Harsatna kan lo tawh lai tak a ni a. Ka ni chu a va zia lo vel e. Kalkawngah ni engzat nge rawn thang? Engpawh ni se han thu hahdam phawt mai teh. A han ti bah ve nuk a. Laltawna chu han en mai pawh chuan a rilru buai hle niin a lang. Khawchhung lam lah chu an buai viau mai si a. Tlangaupa chuan hahzu chu lo hluiin chutah tlangval chuan heti hian a han ti a. Lalpa, han inzawh ngawt chi a niam tih chu ka hre hauh lo na. Khawchhung hi in buai hmel hle mai a. Tap thawm lah chu a ri noh noh mai a. Eng thil nge inchungah hian thleng ta le? Ka thiante pawh dai lo awm turin ka ti ngawt kha a nia. A, ngawi teh, i zawhna pawh ka la chhang hauh lo mai a. Kar kawngah hian zan hnih kan rawn thang a ni e, a han ti zui zat a. Chutih lai chuan Laltawna chuan Tlangaupa hnenah chuan, Tlangaupa, kan tlangvala thiante chu han koh tir teh, an ngalthahah te kan lo dawm a niang chu, tih pah chuan Upa Zikpuia chu han melh zuk a. Upa Zikpuia pawh chu rang taka rawn tawng chhuak nghalin, A ni ngawt mai tlangval, hei kan khua hian chhiat kan tawk a, Puklui mihrang val rualin min rawn hup thut mai a, remruatna tha leh fing tak hmangin kan tlangvalte ruang chai che an lo thlak khum a ni. Tunah chuan tlangval tih tham kan nei ta lo mai ni lovin kan Lalfanu Lalngovi pawh an hruai tel daih a ni. Kan buai khawp mai. A han ti chuai raih chu a hmel a uang lo tak zet a ni. Chu tlangval chu han ngawih vang vang hnu chuan, Chhe hiau le! Pasal tha chala leh a naute an rawn che ni maw? A zia lo hle mai a. Lalfanu pawh awmze nei a hruai an ni ngat mai. Puklui mihrangte hi zawng an dehkhir a nia. Mahse, engtizia nge? Kan hriat ve loh tur a awm a ni erawh chuan ka zawt hauh lo cheu a. Phawkhat inṭawmin kawr vai in do tlang kha a ni si a. Tiin a han zawt let khauh mai a. Chu zawhna zet chu zawhna chhan hrehawm tak, chhan loh theih lo a ni. He Serthan tlangval hi Pasalṭha Hranghluna a ni a. Serthan phaw ni. Sa leh ralah hian a tlan ngai hauh lo va. Muzuk fei nen chauh pawh sapui hliam um ngam an sawi a ni. Far khawpui thlang lama hming thang em em a ni a. Amaherawh chu puk lui mihrang lamah chuan a chengrang a lek duh hauh lo vang le. Lek duh lohna chhan tha tak a nei si a. Chutih lai chuan Upa Zikpuia chuan an khaw boruak chu hreh tak chung chuan a hrilh ta a. Sawi nuam a tih loh hmel hle mai. Puk lui lamah thung chuan tukthuan bar khama hrang lam nghal thei turin mitin mai chu an inbuatsaih sauh sauh a. Awmni kham tur a ni tih tu man an hai lo. Mipa naupang ho lah chu an pa te khawm hma chem suiin an buai a. Hrang lamna ken ve ngei a ngai a. Hmelma te lu chu huaisen zir nan an sah ngei a ngai ni. Chu chu an nun kawng kal chhovah thutiam lakna angah hial an ngai a. Tukthuan hme tan pawh chuan an nei tui ang ang chu siamin an chi neih chhun te pawh chu an al thin a. Hemi ni hian ral akan chun nunna chu lantirin Chial hi an liak hram hram thin a ni. Heti lai hian Thanghilova pawh a pa chuan thu tha tin reng chu faiin a farnu te ho pawh chuan an lo ngaithla ve thap hlawm a. Tukthuanah chuan Raltawna pa Ralsata sakhi aw zan hnih rep chu mai an nen chuan baiin a rim ngawt pawh chuan ril hi a ti ṭam vawng vawng thei a. Chutah Vela chuan Thlanghilova hnenah chuan, Hei, tunah chuan tlangval i ni ve ta. Nula laka awm dan chin tawk te hi thiam tur a nia. Tlangval tan tlang thanpui ngah hi a mawi ngai lo ve. Engkimah hian fimkhur a tha a. Tin, hetiang nikhua te hian zupui hi lem ve chiam tur a ni lo va. Hmeithai leh pachhia te en tleu hauh su ang che. Tih pah chuan a ka khat ṭun chuan chaw chu han hnawh a. Chutah mau fian kum phet phawt chuan Sakhi sa nena an mai an chhum pawlh tui ngei mai chu an hawp ri khul a. Tukṭhuan an han bar kham meuh chuan Thanghilova pawh Raltawna leh Buka te chuan an rawn sawm ta a. An phur hle tawh a ni. Mihrang inchei chuan incheiin an puan zinga tha ber chu arpui mawi hlawhin an sil a. Kawlhnam leh fungki te, pailung te chu pai chhuakin zawngchal neiin zawngchal an khim a. Ngen chin emaw chhawng dawh hrukin chhawn an tawn ngauh mai bawk a. A then chuan tuirual te chu tawn tel bawkin kawt chhuah nulain arkeziak an lo ban te nen chuan kim biai chuan an inbel a. Hetah hian Ralu siala ai tawh te chuan va pual chang an tawn tel bawk thin. Silai nei chuan an silai zen lawng chauh chu thunin an lek vang mai bawk a. Thanghilova insiam vel pawh chuan thlirtu ngah ngang mai. Tlangval thenkhat erawh chu fei leh phaw nen chuan an chhuak ve thung a. Seifate khawvelah mihrang tan ngat chuan hei aia ni ropui hi a awm lo hial ang tih tur a ni. Feresan vel chuan hrang lam tur chuan Lalmual chu an pan ta. An milu aia tan chuan changel bula siam milu lem an hmang thung a. An ral thah tak te sam chuan an khuhsak bawk a. Pum atanga khai chhuakin Lalmual lam chu an pan ta. Heti lai hian Lalngovi pawh chu Saipari leh Saimawi te chuan unau ang mai chuan enin an thawmhnaw te pe a an han inchei tir chu le. Tlangval ho tan chuan thlir nin a va har dawn tehlul em. Tualvum Lalfanu hian an hmelma nia hriat ten hetian lo lawm viau mai hi a ruk tak chuan mak chu ti ve hle mai a. Sal chhawr takin an chhawr dawn emaw tih laiin an duat viau mai si a. Heti lai hian Tualvum tlangval te erawh chu hrengah chuan tawt taka khung khawmin tlangval pasarih zet chuan an veng a. Tualvum Lalnula thinlungah chuan amah ru chhuaktu bawk kha lo lang leiin a mitthla chuan a cham veng veng mai a, tawn leh hun mawlh chu nghak hlel a ni. Kha tlangval sakawl pian tha ang mai le. Mitmeng fim raih mai kha. Hmuh leh chu chak em em mai a. Mihrang ho chawi mawi tur hrim hrimin tuirual leh arke ziak khimin Lalnula te hi an lam chhuak ve dawn a ni. Mihrang ho chun rawn chhuak ta. Pasaltha Chala chuan hma hruaiin Raltawna chuan a rawn zui a. Pasaltha Hingliana te pawh chu an hawi lur lur tawh mai a. Chumi dawtah Thanghilova rawn pen chhuak meuh zawng. Nula ho mit chu tla lek lek a ni e. Pasaltha Chala chuan milu lem chu malchaw te chu han pein mihrang chauhin an cham theih champual te chu han cham a. Thing serh sat tawlh lo puan nena ram mu tawh te tih thin ang ngei chuan a cham ta. Champual a han cham zo chiah chu silai chu puak ta thawr thawr mai a. Chuti lai chuan Upa Hawla chuan hrang lam tikim turin Bawhhla chu Lalmuala chuan a han cham leh vauh vauh a. Arsi e, thlapa chawh law. Ralvawng zalang ka duin e. Hawihkawm e, than lungthawn ka do. Rimnam pa ka tlun e. A han ti ve leh raih raih chu a awin a zir bawk a. Ngaihnawm an ti hle hlawm a. Silai te chu a kha tawk chuan puak dur durin hetia bawhhlan cham hian an cham satliah ngawt lo va. Rawlthar te thinlunga ramchhan nana nun an hlan huam ngei na turin an fuih phur zawk thin a ni. Tin, mipa naupang te tan pawh mi huaisen pasal tha ni tura an fuihna tha tak a ni bawk a. Mi hrang nun zirin an nun an hmang ve tawh ngei ang le. Mi hrangte thinlungah chuan huaisenna chu tuh belin rinawmna nen chuan a infinkhawm ta. Hei hi mipa fate ropuina a ni a. Tlawmngai leh rual el taka hun an hman thinna rah chu a lo lang chhuak thin a ni. Chutah leh rimawi tumtute pawh chu rawn lang tanin tumphit tumtute pawh chu an tho man a hle tawh mai a. Ral hawl na in dah le, ral sial hawl na in dah le, tiin an an chhem tang at at mai a. Chu veleh mihrang ho chu tha tho hmel hlim pu sar chung si, tha tho hmel hlim pu sar chung si, huaisen thuhnuai rawlh hmel pu dak chung le, Zuam sual hlauhawm tak hmel pu chung si chuan zawi hnalh hian an ke chu rawn then chhuak ta. An kal ta sulh sulh mai le. A ti ropui turin darkhuang te chu a tu vu hlurh hlurh mai bawk a. A kha tawkin khuangpui chuan lo chhawn dum dumin tumphi tumtute lah chuan uar fe hian Ralin sial hawl na maw, hawl na maw? Ral in sial hawl na maw, hawl na maw, phit. Ral chal in sial hawl na maw, hawl na maw, phit. Tiin an han chhem fawn hlerh hlerh mai a. Chutah meuh zawng mihrang ho fuan khawm chu an phur tak meuh mai le. An kal rempui chu Lalmualah chuan an han tan ta tak tak a le. An ke chu khauh zawi hnalh hian chung lamah chuan theh vet tawn pah zelin An milu chu an han lam kual ta dup dup mai a. An mual lam runpui ber chu an chen tak tak ta. Thanghilova leh Raltawna te chuan an thiam kher lah tak a. Nula ho chuan chil thi tla lo chauh chuan an thlir tawh a ni. Heti lai hian Chalmawi chuan rilru khing bai tak leh lawmpui tak si. Thik nei deuh ran chung hian a lo thlir thung a. Chutih lai chuan an hnungah hian nula ho chuan uar em em in an tui rual sawi thleng nghalh nghalh chung chuan an lo su suau suau mai bawk a. A lo thlirtu mipuite tan chuan thawk lak theih nghilh mai pawh a awl hle ang le. An lam rei telh telh a an uar telh telh mai bawk sia. A ri khian an ri vut vut tawh mai ni. A laia an lam hual milu chu riam tin reng chuan an riam a. An silai a mu tel lova a zen chauh an thun te chuan an han kap leh dum mai thin a. Zen khuina phuhna chu a dum nuau tawh a ni. Hetih laia Lalfanu te han inthen vel zet zawng. Pathlawi ho leh tlangval ho mit chu a kham thei meuh lo a ni. Tualvum lal nula erawh chu a hming mai chuan a inchei ve a. Chutia an khawmi leh sa te an han hrang lam ta mai chu thlir liam har chu ti a. Chutih laiin hrang lamtu zinga tlangval pakhat chu a thlir ning hauh lo va. Mahse an khuaah meuh chuan lenna tur a haihchham hauh lovang tih chu a hre bawk si a. A hringnun kal chho zelah chuan a thinlung sawi nghing lawih tu chu a tawng ta a ni. A tawnna hmun chuan a va zir si lo em. An vangkhua han ni ngat se zawng, zawlpuan nen pawh lo kherh mai tur lah ni. A beiseina ti thui tur tawk lek hian chu mi hrang lah chuan a rawn thlir leh zauh thin a. Chutih laiin Puklui Lal nula Saimawi chuan a intineitu thiam hle thung a. Mi hrang ho dang ro hnawn tur zu thlum tha tak mai chu mualah chuan hungin chung zu thlum tha te chu siala ral lu lo ai tawh chauh chuan an in hmasa a. Chumi hnuah midangte chuan an chawl hal dawm nan chuan an hmang ve thei chauh a ni. Chawhnu lamah chuan an milu te chu tlak lamah chuan an vui liam ta. Hei hi khaw thenkhatah chuan milu hi an vui liam na a, a nihna takah chuan a hmingin an vui a. An lu chu sah lam an khai then sum thin a ni. Heng ralthattute hian remchangah vawkin emaw, Sialin emaw an ralthah lu te hi an ai ngei thin a. A nih loh chuan an mithahte thlarau hi a hel leh mai an hlau thin a. Pialrala amah thattu rawng a bawlsak ngei chu an duh dan a ni. Hetih lai hian huaisenna zir mek mipa naupang te chu an saruakna an tlan zawnga then nalh nalh thin an zahpui chhoh hun lai a ni a. Tlangval ho chuan huaisen zirtir nan sahlam lamah kher chuan zanah hian an tir thin a. Hei hi huaisen sei an duh bakah hlauh nei lo sen tih vang a ni. Ral laka boral ta an thiante ruang pawh uluk taka sawngbawlin tlai lamah chuan an vui liam ta. Lalin sialin ral lu chu ai bawk a. Tlai lamah chuan sial sa chu hlim takin an ei tlang ta a. An savei chawi pawh chu a vum tha hle hlawm a ni. Ni tlak hma chuan Lal leh upa te leh pasal tha te chuan tualvum tlangval te chungchang chu Lalinah chuan an sawi ho ta. Pasal tha Chala chuan Thangnghilova chu a bula awm tur chuan a ti tlat mai si a. Hreh chung chung chuan pasal tha Chala hnung chu a zui ve ta nge nge a. Lal leh upa te chuan ropui chuan han hret ta. Lalsaitluanga chuan. Hei, ka pasal tha te thu tang hi chuan Tualvum lam hi chuan chengrang an chawi ngamin ka ring tawh lo va. Tin, Laltawna unaute lian tur ven nan kan pasal tha ten rem hre takin Lalfanun rawn hawn a. Tunah chuan kan mi mante tlan chhuah dan tur hi kan rel a ngai dawn a ni. Mi tang pakhat zel hi sial pakhatin kan ti mai dawn nge? In ngaihdan han sawi tlang teu le. Tiin a vaibel chu han fawp zui kak kak a. Upa Hawla chu rawn tawng chhuakin, Lalpa, a tha dawn viau in ka hria. Silai han phut ngawt dawn ila tih tham an nei tawh dawn si lo va. An tlan thei hun chhung nen lo delh kilh tir ila. Remna palai lo kal hi kan nghak dawn nge? Kan mitang pahnih khat hi chin hrilh turin kan chhuah zawk dawn le? A han ti ve zat a. Upa Khailiana chuan, Kan tlangval man pahnih vel hi tualvum lam pan tir ka thlang e. Tunah chuan tualvum hi kan chhaih kawlh chu ni ta. Laltawna unaute lo len hma ngeia chet chhuah hi a ngai tawhin ka hria, a lo ti ve khauh thung a. Chu thu zet chu pasal tha te ngaihdan chu ni ta hauh lo mai le. Pasal tha chala chu rang fe chuan a rawn tawng chhuak a. Lalpa, kei chu palai lo kal nghah mai ka thlang e. Tualvum khua hian tlangval tih tham an nei tawh lo va, pasal tha phei chu an nei tawh meuh lo a ni. Tin, an silai tih tham fe kan man bawk a, an hlauhawmna lai ka hmu thiam lo a ni. Laltawna unaute an rawn len kan hlauh thu a, Lalngovi kan rawn hawn tel bawk a. Chuti ni lova khaw tam tak an rawn lungrual pui pawhin kut lukhum chuan kan tuar ngawt dawn em ni? Thing serh sa tlangval heti zat i nei alawm le. Tui tun hnar kin lah kan veng tha a. Ralven buk lam lah chu kan uluk hle bawk a. Chuvangin han hlauh viau tur hi ka hre lo ve. Tualvum palai chu an rawn thleng tep tawh zawkin ka ring a. Tin, kan mi man te tlan chhuahna tur pawh hi in ti ang ang ka pawm e. A han ti let ve salh a. Pasal tha te aiawha insum hauh lova tawng chhuak a ni bawk a, an pawm tlang hle mai. Lalsaitluanga pawh chu a bu nghat nghat a. Chutih lai chuan Upa Tala chu rawn tawng chhuak vein, Ani chuan Lalpa, mi pakhatah sial pakhat zel chu ti ila, kan Lalngo hi engzat nge kan chhiar ve tak ang le? Kan pasal tha te zara kan hming a tha hle dawn a nih hi. Tunah zawng Farkhaw thlang lamah chuan kan hming a thang hle tawh dawn a, Tlawng lui kamah lah zah kan kai tawh a. Puk lui lal Lalsaitluanga khua han nih meuh chu hawi larh na tham a tling dawn ta. Pasal tha te u, ka sawi tur a niam tih chu ka chiang chiah lo na a. Kan tlangval te in kaihhruai dan hi a lawmawm tak zet a ni. Tiin Lalsaitluanga chu han melh ralh a. Lalropuina belh chhahtu ni siin a thukharna chu tha bawk a, Lal pawh chu kiai suk thei hial a. Lalsaitluanga chuan. A dik ngat mai. Ka pasal tha teu, ka chhuang tak zet cheu a ni. In tlangval han kaihhruai dan te hian ka mit a tlung tak zet a ni tih hi lo hria ula. Upa te nen hian zaninah kan khaw tana nun hlantu te chu kan tlawh kual ang a. Lalngovi erawh hi chu remna kan duh a, Sawitan hial an duh chuan la let leh rawh se. Kawr vai len a hun tep tawhin ka hria. Kan chungah khan duh chhe hle mahse, kan luseipui te chungah hian duh chhiat ve zel hi kan tih tur a ni lo. Khaidin an ngaih pawhin kan khai ding mai tur lah ni. Nun sim tuma mahni tihsual siam that duh mi chu mipui tling a ni a. Pasal tha te u, kan tlangval te hi uluk zawkin kai hruai zel ang che u. A han ti chhuak vei khuk chu a thu zahawm hle mai a. Lal thu chhuak ni awm reng pawh a ni e. Chutah Pasalṭha Hingliana pawh chu rawn ṭawng chhuak vein, Lalpa, kan lawm tak zet zet e. Huaisenna leh chakna hi mihring tam lamah a innghat lo va, remhriatna ṭha hian a innghat thui em em a ni. Pasalṭha Chala te hi chuan tlangval tlem nen pawh khawsarih chu hneh thei mai ang. Ralven buk leh ralveng te pawh kan uluk zual ang a, kan khua hi dinhmun hlauhawmah kan dah tawh tur a ni lo. Lalfing kaihhruaina hnuai leng kan nih hi kan ni hlawh tak zet a, khawchhan nan hian theih tawpin kan pen dawn a ni. A han ti dam raih mai zawng. Lal leh upa te thin chu a dam hliah hliah mai a. Thlamuan thlak an va ti teh lul em. An ropui rel tikal kim tur chuan an zupui chhawp chu tukhum sai ngar ngar chuan a hnan dawt hlawm a. Hetih lai hian Lalfanu te pawh chu a ngaihla tawk chiah leh tawrh har tawk tur hian an lo meng kual ve ralh ralh bawk a. Lal inchhung boruak chu a va nuam teh reng em. Pasaltha Chala hian thanghilh lova theihna leh Pasaltha thisen in a luan hnan huaisenna hi a hmu chiang em em a. Chuvanga engkim hrethiam tura hruai tel zel pawh a ni. Puklui hmakhua zawng a nep hauh lovang le. Mihrang hian mihrang tur chu an melh reng a, an theihna ena chher tlaka an ngaih chu an chher mai thin. Chu chu pasal tha remhria te tih ngei ngei thin a ni. Unau hmelhai velah chuan Lalin atang chuan an ṭin ta. Laltual an thleng chiah chu pasal tha Chala chuan hma hruaiin Hingliana chuan a zui a. Chutih lai chuan a hnung bera kal Thanghilova chu aw mawi zet mai hian a rawn ko ta tlat mai le. Pasal tha chala te lah chu an lo khuh kharh mai a. Thanghil lo erawh chuan hrehawm a ti hle tih chu hriat a. An lal fanu chuan zan lama leng turin a sawm a lo ni. Hnar hrehawm tak leh huphurhawm tak a ni ngei ang le. Pasal tha chala chuan a nauva chu fimkhur pui a ngai hle dawn tih a hria. Tlangval chet lak dan tur te chu a hrilh ngei ang a. Archang tawn thei ngei turin a fuih pawh fuih duh mahna le. Hetih lai hian tualvum tlangval hrengan dah te pawh chu an zanriah tur te pein hliam te pawh chu damdawi te an pe a. An dahna hmun chu chep hle mahse rin ai tak chuan puk lui lam chu an tha viau hian an hria. Thubul lam an hre ta bawk a. Tunah chuan an tisual hmasa a ni tih chu an pawm tan ta. An thu kal vel a fuh lo vanga nunna tam tak luang ral ta te chu pawi an ti hle mai a. An lal fanu pawh sal anga an en hauh lo chu an sawi a tling hial tawh a ni. Chu mai piah lamah an pasal tha te ralrel thiamna te chu an theihnghilh tawh hauh lo vanga. A bikin an pasal tha chala leh A bula tlangval pian thiam tak ding thin kha an thinlungah chuan a cham reng tawh dawn a ni. Chumi zan chuan englai mah mahni hmun hai ngai miah lo te chuan van lam chun mawi leh tawh a. Arsi te pawh chu silfai ang sar chu ni leh ta. Chhawrthlapui erawh chu a dinhmun siam tha tura a inbuatsaih lai a ni tih chu tlang hriat a ni a. Thanghilova pawh chu banglai ngheng chuan thuin a rilru chu buai ve nak mai le. Favang lah chu a hnai tawh viau mai leh nghal. Pasal tha Chala chuan an bawh chin ram thlir pa Sairam chhuah te kha a lo sawi tawh ngei si a. Chutih laiin Lal fanu sawmna kha han ngaihtuah chhuak a. Lal in chuan kai chu hreh hle mai a. Lal nula han tih lungawi loh lah chu thil tih mi ni si lo. Chutih lai chuan an kai ṭen chu rawn riin mei engah chuan thawm rawn chhuahna lam chu han en vat a. Raltawna leh Buka chuan rawn lut ta. Hrang lamna lamah chuan an lo birh ve deuh nge ni? An irh ve ak ak mai a. Raltawna chuan, Thanga, ti teh, khuar inah te hian kan kai dawn lawm ni? Zawlbuk kai hun a nia. A tih lai chuan Buka pawh chuan inti thupui fun fe hian, I zawl tling vawn nat ngawt dawn elaw? Mai mai thin hian delh tur i hmuh hmel teh lul vei nen a han ti vei khuk a. Chu thu meuh chuan a thawk ril deuh a ni mahna. An nui ta dar dar a. Buka meuh hi chu fiamthu mak pui pui te hi a hre phian mai a. Tawngkam bungrua te hi a nei mak sak theiin. Rawlthar ho phei hi chuan a tawng hi an ngaichang thap thin nghe nghe a. Thangfen in tawitawra dawlh thu a sawi thin ngat phei chu mi hian an hre deuh vek tawh a. A sawi thiam em bawk a tin ni. Amah lah hi a nui ve ngai hauh lo leh nghal a. Khawtlang hian an hlimpui thin a ni e. Chu zan khawhar thlak takah chuan Tualvum lal Laltawna te nupa pawh chu an awm hle hle thei tawh lo va. Khawnu leh pa nih tlin tak midangte hnem thintu chu hnem an ngai ta. Puitu chu pui an ngai tak zet tawh a. An ngaihthat lohna chuan a chen chilh reng mai si a. Chutih laiin Upa Sangduna lah chuan a unaute puna Puklui khua chu nawr turin a lo ti ve chhen mai bawk a. Mahse an rilru chu nuam thei ngang lo a ni. An fanu neih chhun an ruk bo ni tang khan an tlawm ru reng tawh zawk a. Tlawm chu zah chuan an ngai tawh lo. Huaisen taka an tlawmna chu pawm ngam mai chu ngai tawh a ni. An khualah chu ṭahna chuan thla zar hi a ni ngawt mai si a, a mang an thlak hle zawng a ni e. Serthan tlangval te lah khan a nina peih loh san thu chu an rawn hrilh zui leh mai si a. Vanduaina chhuma han zin meuh hi chuan a hlawm hlawm hian a rawn thim mup mup mai ni e. Lalinah chuan upa ho chu rawn chuangkai ṭak ṭakin an kim hnu chuan Laltawna chuan tihian thu chu a han sawi a. Aw le, ka upa te u. Kan boruak chu sawi ngai lovin kan hre tlang a. Varṭiana upa zikpui hian rawl thar pahnih vel hruaiin Puklui khaw lamah hian chinchang va ngaihven se la. Kan tlangval te leh Lalngovi tlan dan tur hi va chian se tha ka ti deuh a ni. Leido nei tur chuan kan dinhmun hian a zir ngang lo a ni e. A han tih chuan upa zikpuia pawh chuan rang tak hian lo zawm vein. Lalpa, i thu ang chuan ni rawh se. Tunah zawng Tualvum khua hi ṭahna khua a chang ta si a. A pawi tih mai loh chu sawi tur kan nei lo a ni. Nunah hian zawng rin lawk hauh loh hian vanduaina hian min chim ṭhin a. Kan thiam lo erawh chu ni hauh lo va. Kan lung chu dam kim chiah lo mah se, han nawr let thei dinhmunah hian kan ding ngang lo a ni e, a lo ti ve bawk a. Upa Zikpuia meuh hi chu a khap dik leh thlup mai thin a, Upa Sangduna erawh chu a ner nang nang thung a. A rilru takah phei chuan an lal chu nep a ti hle tawh a ni. Han sawi ve viau dawn mah se a thu chu an bengkhawn dawn lo tih chu a hre kar mai si a. Hun tha remchang dang zawn chu a tum ta zawk a. A thangkam apiang mai chu a per thelh char char tih hre ranin an khua chuan tlangval tih tura lawi pawh an nei tawh lo a ni a. Pasal tha kam lova chu han dam fel sel a, remruatna fing zawk neihpui leh ngei chu tum ta a ni. An lal thu chu dah lal viau ang a lang siin remruatna tha zawk nei tur chuan a rilru chu siam fel ta. Chutih lai chuan upa dangte pawh chuan lal thu tih tluk dan leh upa zikpuia kam liam te chu khel zuiin sam fe chuan an rorel chun zo ta. Hringnunah hian duh reng vang ni lo hian vanduaina hi thleng ve thin a. Mifing chuan chu chu inzir nan leh fimkhur nan a hmang thin. A chang chuan lo thleng ngei tura kan ngaihte hi kan duh ai hma a lo thlen chang pawh a awm fo thin a. Chu chuan nun a ti chi ai a, inring hman lek lovin min siam thin a ni. Chu zan chu a thiang nuam hle mai a. Thanghil lova te ho pawh chuan kar lovah Zawlbuk chu an thleng ta. Valupa Buanga chuan tlangval ho chu lo fuih mawlh mawlhin ralven dan tur te leh inthlah dah hun a nih loh zia te, Zawlbukah pawh nghar mut mai tul thu te chu a lo hrilh mawlh mawlh a. Khawhar in lama riak tur chin pawh chu lo ruat fel diam tawhin an dinhmun enin chu chu a awm viau reng a ni. An nunah hian Zawlbuk hi tangkai em em a, rawl thar leh tlangval chenah an inzirna hmun ngang a ni a. Thiam hnang deh mai bakah tlawmngaihna te, aia upa zah dan mai bakah taima tura inzirtirna hmun a ni. Chumi zan chuan khawhar lah chu nei nual mai a, tlangval ho pawh chu inthen darin khawhar hla chu sa chiah lo mah se, Tlar thum zai tlem a lungkuai deuh te chu an han sa ve a. A then chuan zu bel te rawn pu khawmin khawhar chhungte hnem tur chuan an kal khawm tak ṭak a. Boral ta chanchin ṭha laite chu sawiin ti ti te an vawrh a. Hetih lai hian Thangnghilova leh Raltawna te pawh chu khawhar in chun rawn thleng ve ta. An lenna ber kher chuan Lalfanu Saimawi chu a lo awm tel ve tlat mai le. Raltawna lah hian Saimawi mitmei chu a hai miah si lo. Midang hmuh loh tur chuan Thangnghilova chu han nghawk salh a. Buka lah chu a rawn ri lut vei khut khut bawk nen. Chu zan chu an tum tawi viau vang le. Awle, khati zawng kha hemi then atana kan dah theih chu a lo ni leh ta. In zavaiin muttui mang tha vek u le.